Lungleng lal kham lian kha kan hrelar hle a far nu thang puilali pasal thang phunga ro hi chu hrelo kan omnual mai thei thang phunga tunu chong puin sa pasala nei thu ro hi chu hrelo kan tamina rinom mizo mei chajinga sa pasal nei masaber dot tu ania mizo ten thang liana kan ti mai th leo ina nupui darika sa pasala nei masaber chu nia kum sang khajriat somsari le pahnia anin nei ani kha chongpui fanu kum sang ni som pasari mai thita ifli ni igi da eskimo tia khovelina lo hriat lar em mai thin achan chin ngai nam danglam tak mai pulal hruait luang ral te zara mizo nol puin kan hriat thei pha alomam hle ni pu James lian moi chuan chongpui pasal Major Joyce sei sap anesatli mai lowa lal thisen kai ngat Manchester kholal Lord Joyce fa pani Queen Elizabeth le kha thon te hian dear list tin aziak mai thina chongpui anei don hian lal chung ko thlamin India mi namchia nei rem le rem lo House of Law ta an soi hau nuwa nupui nei phalna non pe ni an nu pa sa brahman ho thlak nuwa achan chin engma kan hreji talo kumsang kha ko somnga vela khan Reserve Bank of India paisa da chu cheng nuai khat alo tling to bank ho tu ten joy sa chu biak po ngai na an hrelowa a paisa da laya address zia kapu te in chol tlanga ale le khan ron thon po dong nge tin kumsang ni panga October ni som khan pu hroi tlong hi alo hrilani chongpuin pasal nei nu hian Angela tin sap mingain phu thu Times of India chuan an ziaka kum ni anin nei nu kumsang ga zako somli pasri December ni som pali khan fanu dum tak mai an neya chu achan chin kan soi tur Evelyn laldong liani Joyce ani Now mi pa Stephen lalung muana le meichia Elizabeth anei boka Elizabeth hian mizo ming anei ve lem ti hriat anilo laldong lian hi mi hau safa chung te tho chua ringa nuam sata kho sa thei ni ma se ma ni in todel tumin kumsom palimi lek ani lain anin ro pui le nuam tak a chua san ani Vaina ke ni mizoram thalai te nen chuan kanin anglo na sa hle mai an in na chu san nuwa laldong lian hi art school a reivak lo kala he school a hian khovel deng chuak khopa milar le mithiam ber te jinga mi tong chhota ni chung jinga chuan Eric Clapton te rock band la mem Rolling Stone band din tu jinga mi Brian Jones le an guitarist Kate Richards te khovela drum vothiam an sei pianga ming an sei tel nge thin The Who drummer Kate Moon te nia pui rem takan ni bialpa po anei theu neu lo thei hle chung zinga lar ber chu Pink Floyd band din tu Syd Barrett ani laldong lian hian amizo ming hi apudu tlat lowa apian le murna le anu te lam chanchin hi asoi langai du reng lo bok chu wang chuan Evelyn Rose igi de Eskimo igi de Inuin tin kan hrelar ta jok ani chu khovelin a hriat lar jok dan po ani bok anin ro pui tak mai chu san nu khan mani in chu san ve tho tenen an cheng hoin an khosa ho ngal chota chung a khosak ho pui te jinga chuan sap le mizo thla pol ani wangin a mel that dan alang sar fal na bika chu tianga danglam bik ani wang chuan reilo te thian dang asiam zunga kum ma vei me chuan mel hriat le thian tha anga to hle hippies ho zinga khosa ani wangin laldong liani po hi sex zu le drugs lama nun mangna sa hle
chu ti chung chuan igi hmel thatna leh mani duh zawng tlang taka tilang ngam tu ani na chuan milom a hlawh phah hle a ei tur atla chham ngai lo a chen pui tur pawh duh thlang thei khopin thian tha leh hmel hriat anga ani London khopuya parli venga inti hlimna hmun lar em mai Orchid Ballroom ma oma chu ballroom a chuan igi le thian te pawh chu zan tin an kal thina kumsang kha zakua samruk pathum matra kumsang kha zakua samruk pasari chunga chuan igi mudu chu Orchid Ballroom wa hian kal mai tur an ti thin chu tiang khopa he ballroom a chitlan sa ni wang chuan chumi hmuna DJ pakhat Jeff Dexter an chuan anin ngai zawng ta chat renga hun rei tak an cheng dun zui nge ni igi kha London chimlam nula rual khat zinga hmel thatak le hlim thei em mai ania midang ang ani velo ama ang khatum anom velo adang lambik tlatani tin Jeff Dexter hian igi chanchin soi chuak nge Orchid Ballroom mi a hun laia zai le lam na hmun lar berania lam nuam ti mi ka ni wangin kha lam na hmun borok vel kha ka du thu sam ang thlapani Jeff khan keile ka thian te pani kha English version of the Supreme ni turin min siam matuma ma se hlotling thei taloni tin igin aman komna soi ve bok Orchid Ballroom hi ben in din tir le mimal zai thiam ten in lan an chak em na hmun an du thu sam ber thin ania heng hun lai hian American meiche ben lar zet mai an oma chu Supremes an ni an wang lai la hit nga ber an nia US Billboard chart a po number 1 ni pui thei khopal la hit som pani lai an nei thei ani he Supreme ben lar tak mai an ke dar nu hian Jeff Dexter sa chuan English meiche ben lar siam tumin English version of the Supreme din atum ve ma se igi sayang khan an hlotling thei talo ani igi chu hretu an pung chho zela mel that mai ba ka mi zedang lam tak nei thup tret nei lo ni ang lang tlang top chi ani wangin sap tlangwal tam tak ngai zon ron ani chho ta zel boka ama la thla pol mel dang lam bik alo ni bok nen mysterious girl tin an thelar hle ani a chanchin hriat chian chak pon tam hle thala tu tele modeling agency tam takin thopui tumin an heln sem ema ma se nget taka thopui nei thuiro chu hriat ani lo thung reilo te han thopui ve zuai chau nei ma se alar pui em thoni kan soi tong khan apa chu sa pachal milar tak ni ma se anu chanchini seidu ngai lo Himalaya tlang atang lo chor chuak ani thuiro chu a soilang ve thin New Musical Express in an komna atha tu te an zo tumin Eskimo tin a chang fiam thu vel mai maya chu ta tang chi chuan igi the Eskimo tin lar zui ta ani ma se Eskimo ti hi sahel eimi ti na ni wangin Eskimo an ti ho hian Eskimo ti an du lawa Inuin anin tia igi da Inuin ti poin lar zui le ta tho bokani kumsang kha zakua samruk pasari October ni somni pathuma khan mizau te poin tlenga kan hriat le mitam takin kan langai san guitar per thiam em mai Jimi Hendrix le a band Jimi Hendrix Experience te chuan London a kotthler lar tak Kingsway Mingchoi an phu Kingsway Studio Hey Joe le Stone Free an recorda Hey Joe lar zia soi tam mangai lo rock band lar wang lai hre pachin te chuan in ril ruin in sahal zung thei vek ome band lar te le igi te anin lan ngei na hmun Orchid Ballroom a ngei mai chuan Jimi Hendrix le igi po chu kumsang kha zakua samruk pasri Mars ni khat ni lai ni zana anin tong ta chat mai ni Jimi Hendrix a zai lai chuan igi le thian te chu war thei topin an no lama
an hla te chu an lo sak pui ve thup bawk a eng dekal ruai hnuaiah chuan tum hlim lo leh lung awi lo an awm lo a rui lo leh lam lo pawh an awm hek lo duh tawk a zai leh lam thai lai chhuat an thir per zawh chuan Jimi Hendrix leh Iggy chu an thu duna an ti tui bar hle hmeichhe dang a kom thin dan ang lo taka Iggy chu nui deuh sang chung a kom bik awangin Hendrix a bandmate te pawh chuan mak an ti hle a Iggy chu hmeichhe dang lam bik tak ani an ring ve nge yang le British model le American rockstar in ngai zawn thu chuan khavel a deng chuak rang hle a chanchin bu mi te chatui ber ani zui ngal bok Iggy hi fit nga le in chili a sang ani a Jimi Hendrix era hi chu fit nga le in chi som pakhat zet sang ani thung insan hle ma se anam dun meu chuan anin me hle tho nin an sei kumsang ka zuko som sari September ni som pariata Jimi Hendrix a thi thu chuan khovel bar khai chiang hle a Iggy nen hian anin koprei man lo kum khat em po anin kop man lo ani heng hun lai hi Iggy tlei rol lai ani a Iggy hi tlei rol lai chuan nula tong tlem tak adu chin soi chuak pupa adu lo chin chu soi du mi lo ani awangin Jimi Hendrix anena in kopdan chanchin poi chanchin bumi te poin soi chon tur an hretam lo le Iggy nen an injui lai hian The Beatles band member larem mai Sir Paul McCartney pui ni ta Linda nen Hendrix hian lo kop nin an soya chu bak soi tur dang an hrete chiam lo Iggy hi model ani mai ba ka film star ani boka alar ve thokhat le kumsang ka juwa samsari January ni thuma sit bareta album The Madcap Loves ti an tlang zara trangin Iggy hi alar ta mani alar pui ber ti poina sai thai ome achan chu he album ko ma hian sit bareta hnunga Iggy chu saruakin alo lang ve heu mai ni Pink Floyd band larjia hello kanom kher om loe chu tiang khoparok band lar din tu le an hla phu tu ber chu sit bareta hian nia chu tiang mi kop thei ni chu an hun lai mei chia rong deuh thoinan chak an an chit em ani wangin Iggy hi in chuang lar ma se thilmak ani lem lo tapang le sit bareta hi Pink Floyd band ro pui din thei khopa thluak tha le thil ti thei ni ma se a tho pui tura hui khom a ben me ten lo thei loin an ban ngai le thung sia achan chu zu le rui hlo ati na satlu tuk wang ani ai o tu Billy Gilmore zai thiam zia le guitar per thiam zia chu voin thlenga mai tam tak ti tui ber alani an hun lai hian psychedelic drug LSD a hluar em a Europe rama le USA a jang khap ani velo wangin damdoi dora duina lei mai theiani remchanga LSD na tho dan mak zia le achanchin ngai nam dang lam zet mai hi kan la sayang he rui hlo na tho wang hian an la pakhat Sign on You Crazy Diamonds ti alo pian chua baka Pink Floyd rumai phu chu ang chi hi rock music genre rang zinga pakhat psychedelic rock ti ani pha ta nge ni chu tiang boruak vel kara kum samni pakhat na mang mek chau lal ding liani achengap ve hleng ti arin thei maya mizo chul chuak zinga ani ai entertainment khovel lu chil thuk hi le lar phui hi an la om lowa voina mizo entertainment khovel lu chil tu te tan Iggy hi chauna lian tak ani thei ani Iggy chanchin hi ngai nam danglam tak sai tur tam maya remchanga kan la son sei le don nia ton trumatan chuan khati chin zong khani ri phot mai sela kan channel min ngai hlut saka min lo ngai thlak thin tu te zong chuwa kan lom tak zeta lom thu kan sei ni